Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Exodus bung lina atangin Pathianin Mosia thil mak tih theihna a pe. Tin, Mosia chuan Ngai teh, mi ring duhin ka thu an pawm lovang. Lalpa chu i hnenah a inlar ngut lovang e a ti an ti mai awm si a tiin a chhang a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I kut ami kha eng nge ni? a ti a. Tin, ani chuan, Tiang a ti a. Tin, ani chuan, Leiah khan han paih teh a ti a. Tin, leiah chuan a han paih a, rulah a lo chang ta a. Tin, Mosia chuan a tlansan ta a. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, I kut khan han ban lam a meiah han la teh. Tin, a kut chu a han ban a, a han la a, a kutah chuan tiangah a lo chang leh ta a. Lalpa, an thlahtute Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian leh Jakoba Pathian chu i hnenah a rawn inlar ngei a ni tih an rin theihna turin a ti a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I kutah i kut khan i awm zuk zen teh a ti a. Tin, a awm chu a zuk zen a. Tin, a han phawrh chhuah leh chuan ngaiteh a kut chu vur anga varin a lo phar ta a. Tin, ani chuan, I kut khan i awm zuk zen leh teh. Tin, a awm chu a zuk zen leh a, a awm ata a han phawrh chhuah chuan ngai teh, a tisa dang ang bawk chuan a lo awm leh ta a. Tin, heti hi a ni a, an rin duh lo che a, chhinchhiahna hmasa zawk chu an pawm duh loh chuan chhinchhiahna hnuhnung zawk tal chu an ring ngei an ring ang. Tin, heti hi a ni ang a, chung chhinchhiahna pahnih ngei pawh an rin lo va, i thusawi pawh chu an pawm loh chuan lui tui i zuk thal ang a, lei charah i bun ang a, tin lui ata tui i zuk thal chu lei charah chuan thisenah a lo chang dawn nia, a ti a. Tin, Mosia chuan Lalpa hnenah, Aw Lalpa, kei zawng tun hma lamah te leh i chhiahhlawh hnena thu i rawn sawi hnuah pawh hian mi tawng hmang thiam Ka ni ve ngai lo a ni, mi tawng ban leh mi tawng mawh ka ni si a, a ti a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, Mihring ka hi tu siam nge ni a, tawng thei lo te, bengngawng te, mit var te, mit del te pawh hi tu tih nge ni? Kei Lalpa hian a ni lovem ni? Chuvangin kal mai rawh, i ka chu keiman ka awmpui zel ang a, i sawi tur chu ka hrilh zel ang che, a ti a. Ni love, Lalpa, midang tir zawk ta Ta mai che a ti a. Tichuan Lalpa chu Mosia chungah a thin ur ta a, a hnenah, I unaupa Arona Levia chi chu a awm lawm ni? Ani zawngin tawng hmang a thiam tih ka hria a ni. Ngaiteh, nangmah hmuak turin a lo kal nghe nghe asin. Tin, a hmuh che zawngin a thinlung chu a lawm hle mai ang a. Chutichuan, nangin amah chu bia langin thute chu fah vek ang che. Tichuan, i ka leh a ka chu keiman ka awmpui zel ang, in tih tur chu ka hrilh zel ang che u. Tin, ani chu mipui hnena i thusawi chhawngtu a ni ang. Tin, heti hi a ni ang a, i tan ka a ni ang a, nang chu a tan Pathian i ni ang. Tin, nangin hetiang he tiang hi i keng ang a, chu chuan thil mak te chu i ti ang, a ti a. Aigupta ramah Mosia kir leh. Tin, Mosia chu a han kal a, a pu Jethro hnenah a kir leh ta a. Tin, a hnenah, Aigupta rama ka unau awmte chu an la dam emaw? An hnenah khawngaih takin ka va hawng rih ange, a ti a. Tin, Jethro chuan Mosia hnenah, Thlamuang takin kal ta che le, a ti a. Tin, Lalpa chuan Midian ramah Mosia hnenah chuan, Kal la, Aigupta ramah chuan va kir leh tawh rawh le, nangmah tihhlum tumtute kha an thi vek tawh e, a ti a. Tin, Mosia chuan a nupui leh a fapa te chu a hruai a, sabengtung chungah a chuan tir a. Tin, Aigupta ramah chuan a kir leh ta a. Tin, Mosia'n, tin, Mosia'n Pathian. Pathian tiang chu a keng a. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, Aigupta ram i thlen hunah hun chuan i kuta thil mak zawng zawng ka ken tir che hi Pharaoh hmaah chuan ti ngei ngei ang che. Nimahsela, a thinlung ka ti kho vang a, tichuan mite chu a chhuah tir phal lo vang. Tin nangin Pharaoh hnenah chuan, Lalpan Israela Lalpan Israela hi ka fapa ka fatir a ni e, tichuan ka fapa chuan ka rawng a bawl theih nan chhuahtir rawh khai ka ti a. Tin. I chhuahtir phal lo vei a, i fapa i fatir chu ka ti hlum ang a ti e ti ang che, a ti a. Tin, heti hi ni a, kalkawnga riah hmun ah chuan Lalpan Mosia chu a zuk tlawh a, tih hlum a tum ta a. Tin, Zipori chuan mei lung a la a, a fapa a serhvun chu a tan a, Mosia ke a tawh tir a. Tichuan, ka tan pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi le, a ti a. Chutichuan serhtan avangin pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi, a ti a. Tin, Lalpan Arona hnenah, Mosia hmuak turin thlalerah va kal rawh, a ti a. Tin, a kal ta a, Pathian tlangah chuan a va hmu a, a fawp a. Tin, Mosia chuan Lalpan a tirh thu zawng zawng leh thil mak a tihtir tur zawng zawng chu Arona a hrilh vek a. Tin, Mosia leh Arona chuan Israela thlahte upa ho zawng zawng chu an kohkhawm vek a. Tin, Lalpan Mosia hnena a sawi zawng zawng kha Arona chuan a sawi chhawng leh vek a. Tin, mipuite hmuhah chuan thil makte chu a ti a, tin, mite chuan an awi ta a. Tin, Lalpan Israela thlahte chu a zuk kan a, an hrehawmzia te a zuk hmu ta a ni tih an hriatin an lu an kun a chibai an lu an kun a chibai an buk ta a. Bungana Aigupta lal hmaah Mosia leh Arona an ding. Tin, chumi hnuah chuan Mosia leh Arona chu an va kal a, Faraoa hnenah, Lalpa Israel hote Pathianin heti hian a ti, Ka mite hi thlalerah ka hnenah kut turin rawn kaltir rawh, tiin an ti a. Tin, Faraoa chuan, Tunge mawni Lalpa a thu kan han zawm a, Israel hote Kan han chhuah tirna tur chu ni le, Lalpa chu ka hre lo ve, Israel ho te lah ka chhuah tir hek lo vang a ti a. Tin anni chuan, Hebraite Pathianin min rawn tlawh ta mai a, thlaler ni thum kalah Lalpa kan Pathian hnena kan va inthawi theihna turin khawngaih takin, Kan va kal ange, chuti lo chuan kan chungah hian hri emaw khan daih emaw a rawn len tir mai dah ange an ti a. Tin Aigupta lal chuan an hnenah, Engti zia nge nangni Mosia leh Arona hi mipuite hnathawk lai in dawng dah tir ni, in hna chu va thawk reng reng tawh u a ti a. Tin, Pharaoh chuan, Ngai teh u, hemi rama mite hi in lo tam ta hle mai a, tin nangmah nangnin an phur rit phur chu in chawlh tir mai a, a ti a. Tin, chumi ni ngei chuan Pharaoh hnathawk vengtute leh an hotute hnenah chuan, Tuna chinah zawng tun hma ang ai khan mite hi lei rawh chana siam Tur buh pawl in pe tur a ni tawh lo ve, anmahni ngeiin buh pawl chu thiar khawm rawh se. Tin, lei rawh chan tun hma an siam zat bawk kha anmahni lakah hian in phut tur a ni a, in tih tlem sak hek tur a ni lo va, a ni lo ve, an that chhia a nih hi, chuvang chuan alawm, kan Pathian hnenah kan va inthawi ange an tih ni. Mite hi hnathawh. Hau tak leh zual tuk rawh u khai. Chung chu thawk sela dawt thu mai mai te hi ngaisang suh se tiin thu a pe a. Tin hnathawk vengtute leh an hotute chu an kal chhuak a. Mite hnenah chuan Faroan buh pawl zawng ka pe dawn tawh lo a che u a ti a. Nangmahni in buh pawl chu in hmuh theih ang ang va thiar khawm rawh u. In hnathawh hi an tih tlem sak chuang dawn hek lo che u nia an ti a. Chutichuan mite chu Aigupta ram chhung zawng zawngah chuan buh pawl aiah buh bul zawng khawmin an vak darh chum chum a. Tin, hnathawk vengtute chuan tun hmaa buh pawl awm lai ang bawk khan in hnathawh In nitin hnathawh te hi thawk zo thuai thuai rawh u tiin an tur hmanhmawh chhen thin a. Tin, Pharaoh-a hnathawk vengtute chuan Israela thlahte zinga hotu atana an ruatte chu an vo a. Engati nge niminah te vawiinah te pawh tun hma ang bawka lei rawh chan siam in la zawh lo ni tiin an chhal a. Tin, Tichuan, Israela thlahte hotute chu Pharaoh hnen an va kal a, I chhiahhlawhte hian engati nge heti taka min tih le? I chhiahhlawhte hi buh pawl reng reng min pe ta lo va, anni chuan lei rawh chan siam rawh u min ti mai si a. Tin, ngaiteh i chhiahhlawhte hi min vo a, nimahsela, nangmah mite ngei thiam loh a nih zawk a ni zawk a ni tiin an mangan thu an va sawi a. Nimahsela, ani chuan, In that chhia a ni, in that chhia a ni. Chuvang chuan ni, Lalpa hnenah kan va inthawi ange in ti ni. Chuvangin kal ula, va thawk rawh u, buh pawh zawng. Ka pe daw ka pe kan pek dawn loh che u hi. Amaherawh chu lei rawh chan tuk zat che u chu insiam reng reng tur a ni a ti a. Tin, in nitin hnathawh in lei rawh chan siam hi in ti tlem chuang hlei lo vange an tih veleh chuan Israel thlahte hotute chuan an chan a chhe em em a ni tih an lo inhre ta a. Tin, Faro hnen atanga an chhuak an chhuak chuan Mosia leh Arona Arona kawnga lo ding an rawn hmu a. Tin, an hnenah, Lalpan en che u sela rorel sak che u rawh se, keimahni min thahna tura an kuta khandaih ken tirin Faro mithmuhah leh a chhiahhlawh te ho lakah hian huat min phurh tir tak avang hian an ti a. Pathian hnenah Mosia vui. Tichuan Mosia chuan Lalpa lam a hawi a, Lalpa engtizia nge he mite hi tha lo taka i tih leh engvangin nge mi tirh ni? Faro hnena i hminga thusawi tura ka kal a chinah he mite hi tha lo takin a ti a, nang lah chuan i mite hi i la chhan chhuak hauh si lova a ti a. Bungrukna, Tin Lalpa chuan Mosia hnenah tunah zawng Faro chunga ka tih dan tur chu i hmu tawh ang. Kut chak tak avang chuan anmahni a chhuah tir ang. Tin, kut chak tak avang chuan a ram ata chu anmahni a hnawt chhuak ang a ti a. Pathianin Mosia a bia. Tichuan, Pathianin Mosia a bia a, a hnenah, Kei Jehova ka ni, Abrahama hnenah te, Isaka hnenah te leh Jakoba hnenah te khan Pathian engkim ti the in ka lo inlar ta a, ka hming Jehova, ka hming Jehova in erawh chuan an hnenah ka la inhriat tir lo va, tin anmahni hnenah chuan Kanaan ram, an mikhualna ram, rei lo te an lo awm tawhna kha pek tumin ka thinlung chu ka lo ti nghet ta bawk a. Tin, Israela thlah te, Aigupta ho ten an bawia te, An bawia te room kha Aigupta ho ten an bawia te room kha ka lo hre bawk a tichuan ka thinlung chu ka hre reng a ni. Chuvangin Israela thla te hnenah chuan kei Jehova ka ni a, Aigupta ho te phurrit laka ta hi ka hruai chhuak ang cheu a, an bawia in awm hi ka chhuah tir ang cheu a, tin nasa taka ka ngaihtuah cheuin ban phar meuhin ka ka tlan. Nang che u, ban phar meuhin ka tlan ang che u. Tin, ka mi atan ka nei ang che u a, tin, kei in tan Pathian ka ni ang a. Tichuan, kei hi Jehova, in Pathian, Aigupta ho phur rit lak ata hruai chhuaktu che u ka ni tih in hria ang. Abrahama te, Isaka te leh Jakoba te hnena ka ban meuh a pek. Ka tumna ramah khan ka hruai lut ang cheu a, tichuan in rochanah ka pe ang cheu. Kei Jehova ka ni ka nih hi tiin hrilh ang che a ti a. Tin, Mosia'n Israela thlahte hnenah chuan chung thu chu a va sawi a. Nimahsela, rilru nguina avang leh nasa taka tih ret theihna avang chuan Mosia thu chu an ngaithla duh lo va. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, Va kal la, Aigupta lal Faraoa hnenah Israela thlahte hi a ram ata hruai chhuah A ram ata chhuah tir turin va sawi rawh tiin a sawi a. Tin, Mosia chuan Lalpa hnenah, Ngai teh, Israela thla ten ka thusawi an ngaithla duh si lo va, kei mi tawng mawh thusawi tehlul hi Faraoa'n engtin nge a ngaihthlak ang ni? tiin a sawi a. Tin, Lalpa chuan Mosia leh Arona chu a bia a, Aigupta ram ata Israela hruai Israela te hruai chhuak turin thu ka pe tawh cheu a ni tih Israela te leh Aigupta lal chu hrilh rawh u a ti a. Mosia leh Arona Mosia leh Arona'n Israel mi hotute hming an ziak. Tin, heng hi an pate hnam bulpui berte chu an ni, Israela fa Israela fa tih Reubena fapa te, Honoka te, Palua te, Hezrona te, Karmia te an ni a. Hengte hi Reubena hnamte chu an ni. Tin, Simeona fapa te chu Zamuela te, Zamina te, Ohoda te, Zakina te, Zohara te, Kanaan hmeichhe laka fapa Saula te an ni. Hengte hi Simeona hnamte chu an ni. Tin, hengte hi an thlahte ang zelin Levia fapate hming chu a ni, Gersona te, Gohatha te, Mararia te an ni. Tin, Levia dam chhung kum chu kum za leh kum 30 leh kum 70 a ni. Tin, An hnam ang zelin Gersona fapate chu Libnia leh Simeia te an ni. Tin, Gohatha fapate chu Amrama te, Izara te, Hebrona te, Uziela te an ni a. Tin, Gohatha dam chhung kum chu kum za leh kum 30 leh kum thum a ni. Tin, Meraria fapate chu Malia leh Musia te an ni. Heng te hi an thlah te ang zel e, Levia hnam te chu an ni. Tin, Amrama Tin, Amrama chuan a pa farnu Jokebedi chu nupuiah a nei a, tin, Arona leh Mosia a hrinsak a. Tin, Amrama dam chhung kum chu kum za leh kum 30 leh kum 70 a ni. Tin, Izara fapa te chu Kora te, Nefega te, Zikria te an ni. Tin, Uziela fapa te chu Misaela te, Elsafana te, Zithria te an ni. Tin, Arona chuan Aminaba te, Aminabada, Aminaba, Aminadaba fanu, Nasona fanu Elisebi leh Nasona farnu Elisebi chu nupuiah a nei a, tin, Nadaba te, Abihua te, Eleazara te, Ithamara te a hrinsak a, tin, Kora fapa te chu Asira te, Elkana te, Abiasafa te an ni. Hengte hi Kora Kora hote hnam chu an ni. Tin, Arona fapa Eleazara chuan Patuela farnu zinga mi chu nupuiah a nei a, tin, Finehasa a hrinsak a, tin hengte hi hnam ang zela Levia thlah bulpui ber te chu an ni. Chumi Arona leh Mosia te Chumi Arona leh Mosia te chu an ni. Lalpan Aigupta ram ata Israela thlah te Hi a pawl ho ang zelin hruai chhuak rawh a tia hrilh ni. Chu mite chu an ni Aigupta lal Faro va bia a, Israela thlah te chu Aigupta rama ta chhuah tir tura va betu te chu. Chu mite chu Mosia leh Arona chu an ni. Arona leh Mosia Mosia leh Arona hnena Lalpa thupek. Tin, heti hi ni a, Aigupta rama Lalpa'n Mosia a biak ni chuan Lalpa chuan, Kei hi Lalpa chu ka ni, Aigupta ram Lal Faraoh hnenah chuan i hnena ka sawi zawng zawng hi sawi rawh, tiin Mosia chu a bia a. Tin, Mosia chuan Lalpa hmaah, Ngai teh, kei mi tawng mawh ka ni si a, tichuan, Ke thusawi tehlul hi Faraoh-a'n engtin nge a ngaihthlak ang ni a ti a. Khati chin kha ni leh rih phawt sela, Pathian hruaina in Genesis kan lo chhiar zo ve ta reng mai a, a ropui a lawmawm hle mai a. Ih ngati nge ka thianten ngati nge i record kher a ngawi rengin chhiar ve mai la tih min ti a, nia a ni lutuk a mahse Ih keimah hi phurna min pe ve hetia record ka record a kan dah that hian umm nuam ka ti ve a chuanin ih mi thenkhat khan min lo thlir sak ve thin tih ka hria a ka lawm lutuk a ih umm. Hetia va va dah chuan mite thlir em em tur atana dah pawh kha ka ni lo va, keiman nuam ka tih vang khan enge ka dah tha mai mai a ni tih kha min hriatsak ula tin ih ka chhiar thiam lo em em a bible a ri a chhiar hi harsa ka tia mihring hming leh ah lam dan te pawh lam dik loh ka nei nual tih ka inhria a ih chu bakah mizo tawng Hi kan awmna hmuna zir te hian kan lam dan te hi a lo dang a, a rik chhuah dan te hi tawng hmang thiam lo kan lo nihna ah nen hian leh eng nge ih lam sual nawk nawk te leh eng nge ngaihthlak hrehawm deuh hlek min lo ngaihthlak sak thin chu te pawh ngaihthlak hrehawm deuh hlek a lo awm a nih pawh khan min lo hrethiam ta ula umm tihian Pathian zarah Pathianin rem a tih nih chuan kan dam a nih chuanin. Chhiar chho ve bek bek kan tum ang a, Bible hi Kan chhiar tawh kha tihianin ka a hminga channel ka neih ve ah hian ka dah tha ve zel dawn a ni tih kha min lo hriat sak ta ula. A hlawkthlak ka ti khawp mai a keimah hianin heti tihianin ah ka chhiar ve thin a bible hi umm. Thlahtute hming tih vel hi chhiar har ka tia ka ning thin a then bu khat ka chhiar a a dang bu kha a intah tawl loh hian ka chhiar ve thin a ni bible hi mahse tun tum chu a intah tawl te te khanin chhiar ka tum a ni Pathianin rem a tih chuan engpawh ni sela min lo hlut sak ve thin tute ka bible chhiar te min lo ngaihthlak sak tute chungah inzavai lawmthu ka sawi a nangni pawn Ih hlawk nan in lo hman ka beisei a, ah keimah ngei pawh hian ka hlawkpui em em a ni tih kha ka sawi duh a ni tin ih ka hriat thin te Pathianin a ti nung thar a ka thinlungah ka lawm em em a enge keimah pawn thlarau lamah hmasawnna ka neih phah zel a ka inbeisei a ni aw khati zawng kha ni leh rih sela kan. Pathian thuchhiar te Lalpan kan za vaiin mal min sawmsak leh theuh rawh se.